Thawnthu chu Saul-a lo inṭhanin high school zirlai niin Saul Master game chu a atchilh hlein a atchilh em avang chuan khawvel tak taka thil thleng te chu a theihnghilh vek. Mahse player dang Kaylee lakah chuan luang liam hlein a chanchin engmah chu a hre hran chuang lo. A hriat zawng chu game an khelhna a a hming leh Kungjan University ah chuan photography scanner zirlai a ni tih chauh chu. Nikhat chu Kaylee chuan game a kan khelhna kal tlang chuan inneihpuiah sawmin Saul chuan Saul chu a hlim tak zet. A nu in a hriat chhuah chuan hau hrepin a naupang chhiak thlak thu leh a hriat ngai pawh ni lo a duh chu a that loh thu a hrilh. Mahse Saul chuan Kaylee chu ring tlatin chutih lai chuan Saul chu kum 18 chauh niin Kaylee chuan kum 20 a nih veleh an inneih tur thu a tiam. Saul chuan a best friend Mina chu engkim a hrilh ve. Mina bawk chuan fiamthu ti tak chuan a tak rama cheng tur leh a tawpa na taka a awm a hlauh thu chu a sawi. Saul chuan Mina chu an engagement ni ah chuan an ina leng tura sawmin engkim chu hmuhpui ve se a duh a ni. Mina chu la awm rengin Game kal tlang chuan engagement chu an chan. Game khel ve thin midang Kaylee leh Saul hria chuan an rawn tel pui nual. Mahse Kaylee chu tlaiin a online thei ta tlat lo. Saul chuan lo la nghak rengin thenkhat chuan Kaylee chu Saul duh tak tak lo a tlan bo ang te chuan an sawi chan. Mina pawh chuan Saul hnenah chutiang thil chu a thlen ring a rin reng thu sawiin a chhan pawh Kaylee chu innghahna tlakah a ngai lo a ni. Ni chu kal zelin Kaylee chu a la offline char char mai. Saul message pakhat te mah chu chhang ngai loin chutiang a nih tak avang chuan Saul chuan phuba lak ngei chu a tum ta. A zirlaiah chauh rilru pein Kaylee Luna University Photography Department ah chuan admission chang ve hlauhin a channi hmasa ber atang phat chuan hmun tinah Kaylee chu a zawng nghal. A hnu deuhah chuan zirlai thar ten welcome party an nei thin tih chu hriain kal ve ngei chu a tum. Mahse zam hlein mipui zinga awm chu atan chuan huphurh tham a tling. Party na chuan tleirawl hmeltha tak pakhat chuan rawn biain chibai lo bukin a lo kal a beisei loh thu a lo hrilh ringawt. Sawl chu a hrilh hai hle. Tleirawl te chuan inchhung lamah chuan a luhsan leh ta daih. Sawl chu thawng dawtin Kaylee a nih ring chuan inchhung lamah chuan a zui lut. Mahse amah chu inhmelhriat tir hmasak chu ngaiin mi zawng zawng hmaah chuan Saul a nih thu chu sawiin hmeichhe pakhat Joe tih hming pu chuan a bula thu tur leh thian atana duh thu a sawi. Saul chu haw tumin a thian thar Joe chuan a lo phal lo. A hnu lawk chuan mipa pakhat maw chuan lo zawm vein Joe nalh zia leh chhiat lo zia chu sawi char charin a duh hle tih chu a hriat theih. A lawm nan maw chuan an pathum in tur chahin an in ho ta mai. Saul chuan zu a in ngai lo avang chuan a hnuah chuan a nawi ta viau mai. An pathum chuan question game chu khelin Joe chuan Saul chu a first love chungchang a zawt. Saul chuan a first love chuan high school final year a niin inhual turin a tiam a, mahse kal boin amah chauh a kalsan thu chu a sawi ta vek. Joe chuan zawh belh zelin Tunge mipa chu mi lar tak nge min a ran ve mai a tih chuan Saul chuan party na tleirawl pakhat kha kawkin chu pa bulah Saul chu va kalin an inhual nia a nghah thu leh a inlan miah loh thu a sawi. A rui lungpuam tawh nen a beng ta vak vak a, chu pa chuan a dinhmun chu lo hrethiamin a inbeng daih hun chu dawh thei tak leh ngawi reng chuan a lo nghak. Chumi hnuah chuan Saul chu chat thla daihin chu pa bawk chuan buaipuiin a thlah haw nghal. A tuk zingah chuan inah chuan harh chhuakin zan hmasa thil thleng zawng zawng chu la hre vekin a zak tak zet. A inpeih hnu chuan University lam chu panin mi hmuh loh tur chuan a biru hram hram. A bik takin party na kal ho lakah chuan chutih rual chuan Saul chuan part time hna chu zawng nghalin pakhat chu hmuhin University library ah chuan niin a vawikhatna atana a hnawthawhna hmun a han thlen chuan a thawhpui pa chu Kaylee emaw tia lo rin kha niin Saul a hmuh chuan chu pa chu lo nui sen senin a thawhpui thar tur a nih chu a ring nghal. Saul chuan a hming chu Yeon a ni tih a hre ve thei ta hram. Third year zirlai niin Student Union a an president ni lai ni bawkin an university a lar ber chu a ni. Yoon chuan Saul chu library kalphung chu zirtirin chhuara lehkhabu rem dan te a hrilh. An titi laklawh lai chuan Saul chuan a mamawh hun lai berin a mipa duh tak. Chu nghak rengin midangin fimkhur tura an hrilh pawh zawm duh loa rin tlat thu te chu a hrilh. Yun chuan thil thleng a hriat thiam loh thu sawiin an inhriatna hmasa ber chu sawiin Yun chu admission team ah awmin Seoul in University luh tuma a apply khan Yun chuan photography a zir duh chhan lo zawtin Seoul chuan a mipa duh tak an inhual nia tlanbo santu a zawn thu chu mittui tla chung chuan sawiin Yun chuan tissue chu pehin aw dam taka lo hnemin A tlin hnua an inhmuh leh tur thu a lo hrilh chu niin Saul chuan an inhmuh dan chu lo theihnghilh fai vek tawh avang chuan zak hlein Saul chuan party na a awm dan leh a thil tihsualah chuan ngaihdam a dil nghal chuk chuk. Yon chuan midang thil sawi a buai loh thu leh a pawimawh ber zawk chu thil tam tak thlen hnua hma lam a pan leh chu fakin Saul chuan a ngaihsak a, a dawh theihnaah Yon chu a duh deuh emaw a ti. Chutih lai tak chuan hmeichhe hmeltha tak chu lo kalin Saul chuan Yuyun chu rilru pawt hmang tura a lo ngaih chu dik leh lo si a hriain chu nu a bialnu emaw a tih. Chuvang chuan ngawi renga kalsawn chu tumin midang chu an la inbe mawlh mawlh. Yun chuan kal rih lo tur leh chu nu a bialnu ni lo a a unau nu a nih thu chu a hrilh ta daih. Hna an zawh hnu chuan Yon chuan Saul chu coffee in pui tur chuan sawmin thil thleng te an sawi dun theih a ring a ni. An titi lai chuan Yon chuan a mipa hmangaih tak chu hmu leh ta se, an inhual nia kal bosan avang chuan phuba lak a tum em tih chu a zawt. Saul chuan Yon zawhna zawh danah chuan thil eng emawni tak hria ang ang a ti hle. An ngaihtuah thui tak tak hma chuan cafe a thawktu pakhat chuan Customer pakhat chuan coffee lam tur chuan ring takin a lo au. A hming chuan Saul beng verh hle in Saul Master Game-a Kaylee hming ang chiah chu a ni. Saul chuan Kaylee a nih thut takah tiin uluk taka chu pa chu lo en in a chhan pawh Kaylee chuan chu hming chu a hman ziah thin vang niin a nih chu a ring tlat a ni. Ngaihtuah chiang mang lo chuan Saul chuan va pan hnaiin a be dawn chiah tihah chu pa chuan Saul chu kal pelin Yon zawk chu a va bet ta daih. Saul chuan chu pa hming chu Han a ni tih hre theiin Yon thianpa leh a roommate a ni tih chu a hre chhuak leh ta zel. Han chuan Saul chu hmu lo ang hmaka awmin a kal leh daih. Mahse Saul chuan Yon lakah chhuan lam chu siamin chu pa chu a um zui nghal. Amah chu vein hmelhriat tir hmasain Saul Master Game-a a username chu a zawt. Han chu ngawi reng a, a hnu deuhah pawr deuh tak chuan a chanchin a hrilh chhan tur a hriat loh thu lo hrilh hmakin a kalsan daih. A nungchang chu Saul chuan a ngaina lo tak zet. A tukah chuan campus ah han chu zawng kualin Kaylee a ni nge ni lo tih chu a fiah duh tlat a ni. Chutia zawn lai chuan Joe leh Mo chu hmuhin party na a awm dan chu a la zak chem chem mai. Mahse a dinhmun chuan hriatthiampui thu te an lo hrilh ve mai bawk. Yun chu mi rilru tha tak a nih thu leh mi rilru a tih ngai loh thu te chu an hrilh zel. Hun a kal zel a, Saul leh Joe te chu inkawm ngeih hle tawhin Class te chu kal dunin photography zirna lamah te chuan class chu an kal dun leh zel a. Photography major tan chuan eng year atang pawn class chu a kal theih chu niin Saul chu mipa pakhat hmai khuh zawnga lo bawk reng bulah chuan thuin a rawn hawi chhuah chuan han chu lo niin Saul chuan en rengin han chuan mak ti deuh a en reng lo a, a hma lam chiah en tur chuan a lo ti leh hmak tawh. A en reng chuan a kalsawn daih tur thu te a hrilh leh zel. Kalsawn tuma din uai lai chuan Saul chuan a kawr banah pawtin kal lo tur chuan a ti. Saul chu a awm dan avang chuan zak leh deuh siin a zir zawh hnu chuan Saul chuan han chu Saul Saul Master khelhpuiah chuan a sawm. A tirah chuan lo duh loin a sawm tluk tluk avang chuan a tihbuai tawh loh nan a lo remti ve ta a. Saul thil tum zawk tak chu a username hriat chu a ni. Chutih lai chuan Han a han in log in chuan a account chu Kaylee ang lo tak chuan engkim chu a danglam vek. Han chuan a account hman rih mai mai a nih thu leh a main account a chhiat thu chu a sawi. Game ang khelh chuan Han chu Kaylee nen chuan in ang lo hle in an thiam dan pawh chu a in ang lo kher mai. Kaylee chu a thiam in a polite em em a, Han ve thung chu thiam lo hle in a thinchhia in sawl rilru dawn lo chuan zak tak chuan a siam char char. Han chuan Saul Saulin a hnaih em em chhan chu lo hre daih tawhin Welcome Party a Kaylee tih hming pu a zawnna video chu a lo hmu ve a ni. Tlang tak chuan Han chuan Saul hnenah a mipa zawn lai a nih loh thu chu a hrilh hmiah mai le. Kaylee chu ni tak tak se thil thleng vanga zakin a inlan ngam lo tur thu te chu a sawi. Saul chuan Han chu a mi zawn lai a ni lo tih chu pawm thiam tain Kaylee chu Han anga misual a ni tlat lo a ni. Lungngai tak chuan a hnathawhna hmunah chuan a let leh. Saul chu Han vanga lungngai hlein a inla hrang ta tlat. Lehkhabu tam tak chu tlain a delhna hman tep tih ah Yun chu lo kal hmanin a lo pui nghal sawk sawk. Ani chu a zaidamin a bula awm chu a nuam a ni. Yun chuan Han chu a hre chiang em tih chu zawtin Saul chuan a hriat chian lo thu leh Keili emaw a tih vang mai mai a nih thu sawiin Han nena an hun hman dun chuan Keili nen chuan In anna pakhat mah an neih loh thu chu a hrilh ve nuah nuah. Han nena an inbiak pawh chu a duh tawh lo a ni. Yun chu an dorma a let leh hnu chuan Han chuan lo la nghak rengin Yun chuan Saul nen an inkar a thil thleng chu a zawt. Han chuan Saul a hmuh apiang chuan a hun kal tawh chu hre chhuak thinin a suangtuahna chu a bansan theih loh thin thu a sawi chhuak ta. Yun chuan calendar chu enin ni chu chhinchhiahin ni eng emaw lek chu a awm tawh. An pahnih chuan ni pawimawh tak an nghak tih chu a chiang. Chutih lai chuan han tawngkam na tak avang chuan Saul rilru chu rin aia na tak zetin class te chu ni engemaw zat chawlin a kal loh lai chuan Yeon chuan Joe chu a chanchin zawt rengin a hna te chu a lo thawh sak vek thin. Saul class a rawn kal leh hnu chuan Yeon in a ngaihtuah em em thu a hrilh. Joe chuan sawi zelin nitin Saul chanchin zawtin A duh hle a, a hriat thu te sawiin Yeon chu an university a milar ber a nih thu leh hmeichhe tam takin a bula awm an chak thu te a hrilh luam. Saul chuan a lakah chutiang rilru a put a rin loh thu a sawi ve. A hnu lawkah chuan thil dang chu zir lehin group project tih ngei ngei tur chu awmin group tinah chuan zirlai panga zel an awm chu a ngai dawn. Hmeichhe thenkhat chu Yeon bulah kalin an team a tel tur chuan an sawm luai luai. Yeon chuan polite taka lo hnarin team a neih tawh thu chu a sawi daih mai. Saul bulah chuan kal nghalin Saul team chu ah chuan a awm thu puangin midang zawng zawng chuan mak an lo ti hle. Saul zam lutuk chuan sawi tur hre loin Joe chuan lo chhan sakin hlim tak chuan Yeon chu Saul in a phal thu a hrilh. Joe pawh chuan team chu zawm ve nghalin Mo pawh chuan rawn zawm ve nghalin Joe hnaia awm a duh vang chu a ni. Pakhat chu la ngaiin Yeon chuan nui chung chuan a pangana tur chu chiang taka a hriat thu sawiin Saul mak tihna ti belh chhah turin a pangana chu han a ni. Saul chuan rem a tih loh thu sawiin Han nena thawh dun chu a duh lo. Mahse Yeon chuan Han chu a thiam theihin an project ah tangkai tur thu sawi ve tlatin Han lo tel chhan chu grade tha tak a duh vang niin group anga thil tih a peih vang a nih loh thu a sawi. Han chu Saul lakah chuan sual viau mahse Yeon ve thung chu a bula awm a nuamin a zai dam hle thung. A chunga Yeon a that em avang chuan Saul pawh chu pawh chuan a duh ang chuan a inngai tan ta tlat. Nikhat chu Saul chu lungngai taka haw in a chhan pawh han chuang group a tel ve vang leh a bula awm chu nuam a tih loh em vang chu niin tihpalh thil thu chuang kawngah chuan han zawh te um chu va hmu thut in thil awmzia hriat tumin a bulah va kalin eng thil nge a tih chu a va zawt. Han chuan chu zawh te chu zawh te bo a A an thu sawiin a neituten an zawn hmuh hma lo enkawl la tum chu niin Saul chuan zawhte chu man puiin ramsa te a duat danah chuan Saul chuan mak a ti tak zet. A mize dang hlak a la hmuh ngai loh chu a ni. Mahse han haw chu hun tawhin lehlamah Saul pawh zawhte chu lo ngaina hlein a neituten an rawn zawn hmuh hma a a tlawh phalsak tur chuan a ngen. Han chuan an dawrmah zawhte dah an phal loh avanga A hawn theih loh thu Saul chu hrilhin, remchang chu lain Saul chuan a in lama hawn chu a tum ta zawk. A mamawh engkim a pek tur thu chu a intiam nghal bawk. Han chuan lo rem tiin Saul chuan hlim tak chuan a haw pui nghal. A tukah chuan an project atan an group chu inhmukhawmin Saul chuan Han chuan camera a nei tih chu hmuhin hmanhmawh ta taka laksakin a thil hmuh chuan a rinhlelhna a hnem nghet ta chiah. Keili tih chu camera ah lo inziakin vawikhat chu Keili in a camera a a hming a chhut thu leh thlalak nana a hman zin hle thu a lo hrilh tawh a ni. Saul chuan han chu enin Keili a nih thu chu a sawi. Tun tum chu han chuan lo pha hran loin dam tak chuan Keili a ni tih chu a pawm ta thlap. Yeon chu mak tihna in a khat nghal. Saul chuan han chu ring duh loin dawt sawiah te chuan a puh. Han chuan thudik a sawi thu chu hrilhin, Keili zawng tawh lo tura message thawntu pawh kha amah a nih thu te chu a sawi chhuak ta vek. Chutih lai chuan Keili account atanga a dawn ang message chiah chu a ni tih hre chhuakin Han chuan dawt a sawi lo tih chu a hre thiam ta nghal. Saul chuan a nun atanga kal bo chhan leh zawng zui lo tura tih chhan te chu zawt nghalin Han pawh chuan Saul chu a duh tak zet tih chu inpawm thiamin midanga a rilru a pek chu a hlau leh si a ni. Thinrim tak chuan Saul chuan mi â tak a nih thu sawiin a kal daih. Joe chuan a um zui ve nghal. Lehlamah Yon chuan Han chu Saul a duh tak tak em tih chu a zawt. Chutih lai chuan Joe chu Saul ai mah a, a rilru chu nain a chhan chu Joe chuan Han chu a lo duh hle chu niin Yon leh Hanin amah hmuh kan a, Saul ringawt ena an buaipui chu a hrethiam thei lo a ni. Saul chuan Joe chu hnem ve in Han chu laksak a tum lo thu chu tiamin a laka a thil tih zawng zawng avang chuan a hma anga a laka inhawn leh chu a tum tawh lo bur. Joe pawh chu an bulah awmin a thiam ang tawk chuan a lo hnem ve. Mo pawh chu na tak zetin a rilru put hmang chu Joe chuan a hriat thiam ngaih lo vang a ni. Mahse na taka awm chu a hmu thei lo. Chumi hnu atang chuan Saul kalna apiangah Han chu rawn lang nghal zelin Saul chu a tam thei ang ber a bula awm a hnaih chu a tum a ni. A awm dan chuan Yon a ti thinrim tak zet tih chu a hre vek. Mahse Yon chuan a thianpa laka awm dan tur chu a hrethiam lo hle. Chutih lai chuan an group project chu Saul zawhte khawi leh Hanin a chhanchhuah dan chu niin video chuan a neitute hnena thlen te chu an beisei pah a ni. Nikhat chu Saul chuan Han in zawhte vak vai ho chaw a pek thinna huanah chuan kalin zawhte dang a lo hrai puar lai chu a va hmu leh. A kut a zawhte hamna a hmuh chuan bandage chu la chhuakin a kutna laiah chuan a tuam sak. A hnuah chuan Saul chuan a hmangaih tak tak ve lo a ni tih a hriat thu sawiin Saul thlirna tlang atang chuan a mimal tak pawh a duh ang chuan a inngai lo. Keili mi tha tak anga a hriat rengna chu dah that duhin a thinlung chu hliam sak lo tur chuan a ti ve ta hmiah. Tunah chuan a zirlai pui ang chauh a en a duh tawh thu te sawiin a sawi zawh hnu chuan a kalsan ta hmak. A vawikhatna atan han chuan na taka siam dan chu hre chhuakin Saul in a a haw hnu chuan Mina chu leng tura sawmin a mipa zawn Keili a hmuh tawh thu leh a nihna dik tak a hriat chhuah tawh thu te a sawi. Thil thleng zawng zawng chu a hrilh. A thinrim ang hu chuan Saul chuan han chu a haw tak tak thei chuang lo. A tukah chuan Saul chu warehouse ah document thenkhat la tura kalin mahse a han luh chiah chuan kawngka chu a inkalh nghal daih. A bul vel a thim em avang chuan a hlau lutuk chu a buai ta vek mai. A hnu lawkah chuan a hun kal tawh a, thil tawn rapthlak tak te chu a mitthla ah rawn langin high school a kal lai chu niin Saul chu nasa taka tih duh dah niin hmeichhe thenkhat te chuan store room ah kal hnanin Light chu an off sak. Hmun thim takah chuan a awm phah reng. Sawl hlau lutuk chuan tih ngaihna hre loin Keili game khel lai chu va biain chhan chhan turin a va be ringawt. Keili in a text a hmuh chuan a buai vek tih tur ber pawh a hre lo. Vanneih thlak takin chu tih lai tak chuan Yun nen awm tlangin school lam chu call in chanpui tur chuan an ngen nghal. School lamin Yun nihna an zawh chuan Sawl bialpa ang chuan a insawi. Yon leh Keili chu mang ang dun hle in school lam chu an pan nghal. A hmun an va thlen chuan school staff te chuan chhan chhuak hman tawh in damdawi in lam chu an pan pui ta nghal. Chutih lai chuan Yon chuan Sawl hmel chu hre chiang hle in university a rawn kal ni atang khan a lo hre nghal chat a ni. Mahse Sawl chuan Yon leh Han chu a chhan chhuak tu an ni tih a hre miah lo thung. Tun hunah let leh ila Yon chuan Keili chu ko in Keili chu Saul bula warehouse a kal ve tur chu a ni. Mahse Keili chuan engkim chu a lo theihnghilh vek tawh. Ion chuan a la hre reng. Ion chuan Saul chu ngaihtuah tak zetin second dang pawh chu nghak loin warehouse lam chu pan nghalin Saul ni khaw hre lo a awm chu a va hmu. Pawnah chuan hruai chhuakin a hnem nghal mawlh mawlh. Hla tak atang chuan thil thleng chu Keili chuan a lo thlir reng. Rilru na tak chuan a kal ta daih a. A hnu deuhah Saul chu lo harh chhuakin Yon chu lawmthu a hrilh. Chumi hnu atang chuan Yon leh Saul inkar chu tha chho sawtin ni eng emaw zat ral hnu chuan Yon chuan Saul chu station ah koin thil pawimawh tak hrilh tur a neih thu a sawi. Saul chuan lo rem tiin a lo nghak. Han chuan rawn be ve bawkin Keili chungchang Yon chuan a nei avang chuan Han hnenah Saul chuan thil dang tih tur a neih thu leh a hmuh hman loh thu a hrilh. Han chuan inhmuh nghal an ngaih thu leh a pawimawh thu sawiin Saul chu hlauthawng deuhin bus chuan han hmu turin a kal ta nghal. Chutih lai tak chuan Yom chuan bus a chuang lai chu a va hmu fuh. Mahse a um pha hman lo. Saul a va thlen chuan bawm tih hming pu hriat rengna thlalak an tarna hma a han lo ding chu va hmuhin Han chuan Saul chu inhmel hriat tirin a bia. Bawm pin a hmuh chak em em hmeichhia a nih thu chu a sawi ta. Saul-in thlalak intar chu ngun taka a han en chiah chu le, mak tihna in a khat nghal. Han tak tak chu lo niin, han chuan sawi fiahin Saul chuan a ngaihna a hre lo hle. Thlalak a mi chu bawm niin a phirpui a nih thu leh bawm chu keili tak tak zawk chu a ni. Saul mittui chu tla zawih zawihin a ring phal lo. Han chu dawt sawi a puhin keili chu a thih tak tak a ring thei lo a ni. Mahse a han inher a, a han en leh chuan thu dik ngei chu a ni si. Ionin Saul mittui tla leh a natna te chu hmu thiamin Han chuan thudik a sawi tih chu a hria. Han chuan Saul hnenah chuan a unau a pa in a hmangaih zia te, an inhualna te chu a thiante chu hrilhin an inhual ni chuan bawm chu University ah chuan awmin a tlai tawh em avang chuan a hun taka thleng hman loh chu hlau hlein Saul inhualpui tur chuan traffic dan chu ngai pawimawh loin a tlan a, accident a tawh tak thu chu hrilhin Kar chuan na taka rawn su in a thih nghal thu a sawi bawk. Chuvanga inhualna ni a rawn lang lo a nih thu chu a sawi. Sawl rilruna lutuk chu a chap zawih zawih. Amah chu bawm thih chhanah chuan inpuh in, han chuan tha tak chuan thu dik tak an hrilh lo chhan chu amah a inthiam lo an hlauh vang chu niin, Mittui tla chung chuan Saul chuan eng pawh ni se an hrilh lo chu a vui ve deuh. Khatih hun chhung zawng khan bawm chu haw hle in a rawn zun chhuah chhan pawh phuba lak a duh vang niin Han leh Yun chu an thianpa amah avanga a thi vang chuan ngaihdam a dil nghal bawk. Thil thleng chuan a den nat em avang chuan a kal ta daih. A hnuah chuan Saul chu depression chuan tibuaiin University pawh chu rei tak a kal thei lo a ni. Nikhat chu a nu in rawn kai tho in University atanga amah hmu duh tu an awm tih chu hrilh in pei lo deuh chung chuan inhnuai lamah chuan chhuk in Yawn lo ding reng chu a va hmu. Kawnga tei kual pui tur chuan a sawm. An ti ti lai chuan Yawn chuan bomb in a hmangaih zia chu a hrilh nawn leh. University a let leh tur a fuih in bomb pawh chuan a hma hun tih chhiat vek chu a phal a rin loh thu te chu a hrilh. Chung thaw hria chuan Saul chu lung chhe tha lehin Yon chuan hnemin intipachang tur chuan a hrilh mawlh mawlh. A tukah chuan Saul chuan an inchhuahsanin han lo nghak reng tu chu va hmuhin a huaisenna sawmkhawm chuan Saul chanchin chu a va ngaihven a ni. Han chuan an ngaihtuah an ngaihtuah hle thu leh a rang thei ang bera University a let tur chuan a sawm pah. Han chuan Saul kalna tur chu zawtin Saul chuan amah chauh a keili hmuh chu duhin zui lo tur chuan a ti nghal. Bawm thlanah chuan kalin pangpar te chu a dah. A hmaah chuan dingin awm lo se chuan University a thiante a tawn loh tur thu te, a online game a chilh te a la reh loh tur thu te sawiin insum zo lo chuan a chap leh ta ringawt. Saul chu University ah chuan let lehin a thiante nen an project chu tih hlawhtlin chu a tum. Zawhin a hmu chiah chu ngawi renga chawl thut avang chuan a lo hau nghal bawrh bawrh. Zawh chuan a ngaihtuah em em thu te a sawi. Saul chuan tumah hmu lo a, mah chauh a hun hman a, ngai aw leh a mamawh vang a nih thu chu sawiin lawmawm takin a thiante vang liau liau chuan hma lam chu a pan chu a tum thei ta a ni. Chutih lai chuan Yon chu Saul lakah tha zual sawtin Yonin a biak apiangin Saul chuan Keili vanga thil paltlang avanga khawngaih ang mai mai chuan a inngai. Yonin a duh ve chu a ring thei lo a ni. Mahse a laka Yon chet dan te, a awm dan leh a ngaihsak dan te chu ngaihtuah nawn lehin Joe chuan University a mi lar ber chu a thian tha ber lakah a luang hliam hle tih chu a lo hrethiam vek. Chutih lai chuan an project chu zoin online a tlangzarh chu an tum. Ni eng emaw zat hnuah chuan han chuan Saul chu thu hlawmawm tak chu rawn hrilhin video chuan a neitute beng chu lo thlengin an rawn biak thu leh rawn khul an tum thu te chu a rawn hrilh. Saul chuan phur deuha zawhte chu la chhuak nghalin han hnenah hruaiin an pahnih chuan an mang tha dun ta a ni. A hnu lawkah a neitute chu lo thlengin an zawhte an lo enkawl avang leh ina an hruai haw avanga lawmthu hrilhin Mahse Saul chuan a tanpui thei chu lawm zawk hle in, zawhte an la bo tur chu lungngai hle in an kalpui lai chu Saul chuan a en reng. Han chuan Saul chu a thlir reng ve thung. Saul in rin loh lai chuan a kut chu a rawn vawn sak. A mita en reng chung chuan a hmangaih thu chu hrilh in a rilru lam let tur chuan a ngen. Han inpuanna chuan Saul chu thawng tak zet in, mahse chutih lai tak chuan Yon chu a kut a gift keng in an piah ah chuan a lo ding reng. A huaisenna zawng zawng nena rilru put hmang inpuan chu a lo tum ve bawk. Tu zawk nge a thlana inrin le?